MS Collection thlirtute chibai tha ber kan buk leh cheu. Vawinia hian hei Polytechnic Lunglei Hrangchal hmunah kan kal leh a. Hei helai hmunah hian kan hnung kar liam ta ah khan kan rel tawhin opinion poll lak a ni a. Tah chuan second year leh final year bik te kha practical te leh seminar te an nei avang khan aah hmun hrang hrangah kal dar ni avang khan kan la zo vek hlei thei lo va. Mipui lam atang tein ngenna enge ani request kha tam tak a awm a, anni bik kha Mizoram hmun hrang hrang atanga helai hmun pankhawm an nih avang hian an ngaihdan te kha lak leh theih ni se zirna sang zawk zawh te an ni a. Second year leh final year te kha zawhna kha han nei leh thei lo tih kha mipui lam atang khan awm avangin vawinia hian kan han kal leh a ni a. Hei general meeting te an lo nei mek a, class hrang hrang test pawh te lo inhnai dawn a. An SU hruaitu ten an veng a var hle mai a, min lo dawng sawng chut nghal a ti hian vawinia hian helaia an SU hruaitu te hi an kam chhuak hi han ngaithla hmasa ta ila a tha in ka hria. Helai ka ding lam atang hian bul han tan ta ila kan sawi theih chuan kawngin kan hming leh SU a kan nihna kha khawngaihin han sawi diat diat phawt ila tha ang a. Aw, ka hming chu Vanlal Buatsaih a ni a, Ruallung khua atanga lo kal ka ni a, chuan tunah hianin General Secretary post ka chelh mek a ni Mizoram Polytechnic Lunglei ah hian. Aw, helai ve thungah hian. Kei hi MC Hmingthansa ka ni a, aw Farm Veng Lunglei atanga lo kal ka ni a, chuan kei hi Magazine Editor angin SU angin ka ding mek a ni. Aw. Helai hian kan thian pa mi ten. Lalhrawt Sanga Khiangte ka nia, Venglai Lunglei tang ka lo kal a, chuan Assistant Editor nihna ka chelh mek. Aw. Anih chuan helai GS ah hian zawhna kan peng a te kan peng lo nga, khawngaihin in school chanchin a hi kan lo hriat darin Polytechnic chu Mizorama awm chhun in ni a, hmun hrang hrang atanga pan khawm te in niin ka hria. Department engzat nge awm hemi Poly bikah hian? Aw, i Mizoram Polytechnic Lunglei kan tia, Hemi engineering pangai zirna hi chu pakhat chiah a awm a Mizoram ah chu chu hei tuna kan awm mek na ti mai ang Mizoram Polytechnic Lunglei hi nia chuan Aizawl ah sawn ih Women Polytechnic a awm ve leh bawk a saw chu saw erawh saw chu ih hmeichhe tan bik a siam kha a ni ta tin ah kan institution ah hian tunah hianin ih zirlai hi zahnih leh sawmnga bawr vel kan awm mek a tin branch hi ih first year ah hianin section A leh B in kan inthen ve a chuanin first year ah hianin aw branch branch pali tho civil engineering a nia chuan electrical engineering leh mechanical engineering chuan. Computer Science and Engineering kha khami branch pali kha kan nei bawk a ni. Department pali ang tih nak a ni maw? Aw, a nih chuan helaiah hian hei helaia kan hruaitu editor hianin han sawi ve leh zawk ta se la, hei student kha helaia an GS sawi ang khan zahnih sawmnga chuang hlek kan awm kha a ti ta a, Mizoram hun hrang hrang atang pan khawm kan ni a. Enge ni record te in nei em khawi hmun hmun atanga lo kal nge sawi vek a har mai thei ta a, district vela hi in rawn kal kim an rawn kal kim khat helai hmunah hi in fuan khawm kim khat in i hria. Aw hei a hma khan induction program te kan neih khan ih kan principal te ho hian hei an lo interest riau a hetiang lamah hian khawi hrang khawi hmun atanga lo kal nge an nih tih te kha hriat an duh ah khan kan awm kim riau a ni khami khami tumah khan kan ding a ih hnahthial te Aizawl te. I Serchhip, Kolasib han sawi dawn chuan sawi vek sen chu ni lo ang a, mahse an lo kal kim riau ni Mizoram atang chuan. A nih chuan rilru inang lo tak tak a, kan boruak Mizoram chhung mah ni se kan boruak dawn inang lo tak tak a nia. Enge ni in thawh hona te, in in unauna te leh in inthian thatna te hi enge ni han buai deuh chang te awm em? In thawh hona te tha em? Aw, kan thawh hona chu tha khawp mai hei i kan vice leh GST an fel a, min kaihhruai tha a, hei keini pawh kan vawi khatna tho nia SU hi, amaherawh chu anmahni kaihhruaina leh an tih dan dan ang khan kan awm ve deuh tho nih chu, chu chu kan keimahni SU bika thawh hun chu tha a, student lampang hi chu kan la in first year bikah hi chuan kan la in hre tawn vak lo ta nih chu, first year ho hi kan la hre vak lo ta mahse most lampang te. Senior lampang te hi ka inhre hei ka inhre tawn vek ta tiangah te khan ka inkawm khawm vek ta anih chu chumi bikah chuan ih aw ka in kan thawh rual chu kan thawh hawn chu tha e. Helaiah khan kan thianpa hi han pe ve leh ta i langin enge ni zirlai naupang ah te hian kan sawi ta ang khanin enge ni han tawh khirh deuh te pawh kha awm theih a nia khatiang chungchang velah khan student bikah te hianin enge ni. Ha enkawl SU hruaitu te in ni a, SU hruaitu in nihna ang khanin eng nge ni han inzilh ngai leh eng emaw te kha chu hemi mipui heti zo zai pungkhawmah chuan awm loh theih a ni lo va, a hreawm chang te a awm viau em? Umm khatiang kha chu an awm ve zeuh zeuh a mahse hei kan junior ah te hian keiniai upa lam te pawh an awm ta mahse khatiangah khan SU leader te kan nihna angin miten zah thiam a buaithlak lutuk bik kha chu an awm lem lo. Tlang kam atanga kan lo hriat danin helai Polytechnic Mizoram Lunglei bikah hian kan sawi ang khan mahni kan kal pawh khan Zampui tlang dung atanga lo kal daih te hian awm ta a ni, District hran atang kan zawm hnah thlak unaute. Mahse hmun hrang hrang atanga kal khawm e tih loh hian an SU hruaitute hian dan leh dunte fel taka zamin leh an zirtirtute thawhna rah te pawh a ni ang. Tian in unau takin lungrual takin an kal tlang a ni. Hun an hmang ho a ni tih hi kan hria. Chu chu entawn tlak an ni leh chhuanawm an nihna niin ka hria. Hei vawinia in naute hnenah, in student puite hnenah opinion poll kan han leh dawn a, in sa te rem tihna in a hmasa berin nangni hi bul tan nan hmang ta i langin in naute kan zawh tur ang tho khanin tichuan kan duh tawk mai dawn in hun a chep viauin ka hria a. Ram pumah tun kum sahnih 23 ah hian mla kan thlang dawn a. Kan ram hruaitu tur eng party hi nge sawrkhana siama kan rin tih te mai kha hruaitu hian bul an tan tau la thang a. Nia, hriatthiam a har khawp mai a, a chhan chu ih mnf boruak a lian a, tin mnf mai bakah zpm a han lian em em a, tin Congress pawh hi sawi hmaih theih a ni chuang lo a, ih kan hre vek a tun ang laiah boruak a lian em em a, a bik takin han sawi tai la Lunglei mahni LMC inthlan kha ih Lunglei kha. Zpm an solid pawp mai a, kha khan boruak chu a ti danglam ang em aw tih te chu i ngaihdan ka nei a, thlir thiam chu a har khawp mai a, hei mipui mimirah chuanin kalphung thar te hi chu kan han tia kan awt viau a, ih eng nge mnf lampang pawh an tha lo e kan ti chuang lo a, an tha lutuk a, an min kaihhruaina zawng zawng ah an thil tihna zawng zawng ah a tha lutuk a, hmasawnna tam tak te pawh kan hmu a, mahse kuminah erawh hi chuanin. Aaa zpm hi han ti ve chhin ila enge kan an ang le te chu ka han ti ve a aw zpm a ni ang chu a ni mai ang chu. Awle helaiah aaa magazine lampang hian an ngaihdan kha thian NGS kan zawng deuh bawk khanin kum tawpa kan inthlang turah hian nangni enge in lo thlir ve dan? Aw keimah bik tak hi chu ih politics lampang hi chu ka ti vak lo a ti mai ang tan bik hei ruhkawl ang chi kha ni ve lo ta ni chu mahse Hei social media te kan lo en ta, khatiang neuh neuh ka hmuh dan leh ka thlir dan chuan tun kum tun tum chu zpm hi an sorkar ka ring ve deuh tlat nih chu. Aw zpm hi la tling lo ten ni bawk a kha kan GS in a sawi tak ang khan enge hrawn ve chhin duh hrim hrim te pawh kha an awm dawn ta, khatiang ah khan zpm hi an tling ka ring. Le tunah hian final year room ah kan lut leh chiah a helai hian class an lo tan dawn mek a an ni hi final year an ni an ngaihdan hi lak tha leh in kan hria episode 2 atan. Kan sawi ta ang khan anni ho hi Mizoram hmun hrang hrang atanga helai hmun i pan khawm an ni a, an ngaihdan hi a rintlak niin kan hria. Chuvang chuan a ngaihdan kan zawt leh dawn anga kan video hi kan post dawn lo va, duh duhna laiah cut awm dawn lo va tihian kan la tlang pawp dawn a ni. Nangni ho zingah pawh kan zawhna chu kan sawi nawn tawh lo vanga tun kum 2023 kum tawpah hian Mizoram pumah kan ram hruaitu tur mla kan thlang leh dawn a. Chumi ah chuan eng party hian nge sawrkhana siama kan rin kan rin a kha kan sawi dawn a ni. Kan rin kan sawi hma khan kan lo kalna kha khawngaihin in sawi thel theih chuan le Thianpa nang a bul an tan tai la kan zawhna ang khan. Aw ding kher lo mai ang a. Kei hi farm veng lunglei mi ka ni a. I tun kum inthlana tlinga ka rin deuh ah chu hei kei chu neutral ka ni ta a ni. I chutianga tan bik nei kha ka ni lo ta. Mahse social media influence leh A dang hrim hrim a, ka hmuh ve danah chuan zpm hi an tlin ka ring a ni. Hmasa berah chuan zpm a ti a, kan mimal ngaihdan kha India rama awm kan ni a, mimal zalen a nei kan nia, engmah zah leh han hloh kha kan nei tur a ni lo, kan rin dan kha a ni. Le thianpa, i thianpa kan zawng bawk khan. Venglai lunglei tanga lo kal ka nia, ke pawh zpm tho. Ring deuh nelh nawlh khan san mani mai chu final year in ni tawh a, nakin lawka kan ram nghahfak kan hmathlir te in ni tih hre reng chung khan confi tak khan an chhang teh ang. Aw kei hi hnahthil khua atangin ka lo kal a chuan i zpm ka ring deuh tawp mai pawh. Aw helai tang hian an tawn leh ila kan hmun hma te tlemin a chep deuh hlek a. Hnahthil khua atanga lo kal ka nia zpm ka ring. Darzo khua atanga lo kal ka nia zpm ka ring a ni. Aw an ni hi mla bial pakhat an nia nangni biakah khan zawhna khawngaihin kan duh am hlek a zawhna pakhat kan pe leh ang kha zpm in ti ve ve ta a. Eng nge inrinna chhan tih lai kha khawngaih in tunge min chhang zawk ang? Ahh tunlai kan hriat theuh chu mnf hi media velah pawn sawi chhe nasa em em a, zpm hi a la inlo ngai lo a nih vang hian mipui hian an tlan ka ring deuh. Aw helaiah hian tlangval hmeltha deuh deuh mai an lo thu a, anni pahnih hian an ngaihdan min an sawisak ve sela kan zawhna kha inang vek a ni. Ahh Bualpui NG Lawngtlai District atanga lo kal ka ni. Tan lam em em ka nei chuang lo kei pawh mahse tun kumah hi chuanin sawr la sawrkar ngai lo hi sawrkar sela ka ti zpm hi. Aw. Lawngtlai East kan Deputy Speaker bial Bualpui an zing atanga lo kal a ni maw? Le a piah tlangval kha. Kei hi Selesih Aizawl atanga rawn kal ka ni a, kei pawh la sawrkar ngai lo a nihna angah zpm hi an tlin ka ring. Kan inthurual deuh nge nia zpm kan ti deuh vek mai a, helai hian kan nula te he khai tukverh bul an lo chantir a nih hi an chang tha hle mai a, an ni ho hianin an ngaihdan kha enge a ni hun zangkhai deuh khan inthian te mipa ho in an chhan ang khan an chhang ve teh u. Vathuampui khua atang lo kal ka ni a, kei chu ka rin ve dan chuan Pathianin a ram hruaitu tha nia a hriat an thlin ka ring. Lawngtlai West, Pungin len chunga bial a ni maw? Vathuampui chu. Chaltlang Aizawl atanga lo kal ka ni a, keipawh zpm hi an tlin ka ring a. Hei la sorkar ngai lo an nihna leh an manifesto hi a tha riau a, chu chu an tlin ka rinpui. Helai room bik final year bika room pakhat kan an luhna tawp ber atan helai kan nula te pahnih hian an ngaihdan kha kan thiante sawi ang ngawt ni lo khan in duh leh in rin dik tak kha sawi tum ang aw. Hnahthial khua atanga lo kal ka ni a, tun tumah chuan zpm ka ring. Lungpui zawl lunglei atanga rawn kal ka ni a, keipawh zpm hi an tlin ka ring. Kan ngaihthlak tak ang khan Hnahthial Doctor Ralal Thangliana bial atang te leh Lung Lawngtlai East leh Lawngtlai West kan tih te leh Aizawl lam atanga lo kal khawm an ni a, an ngaihdan lak hian ram pum hi a tuam tak meuh niin kan hria a. Kei le, hun tha tak min siam sak avangin inchungah kan lawm e aw. Awle, tunah hian hei civil final year room ah kan lut leh mek a, class an lo nei zo chiah a, an zirtirtu ten hun tha min an siam sak leh a, hei naupang student te pawhin eng nge ni ah tha takin min lo welcome a, kan lawm takzet a ni. Helai tang hian bul kan tan ang a, kan vaia zawhna inṭawm tura chu zawhna kha mi pakhatah khan ka pe zel lovang a. Ram pumah tun kum 2023 ah hian mla kan thlang dawn a, eng party hian nge sawrkhana siama kan rin tih kha kan sawi dawn nia. Tichuan, nangni hi Mizorama Poli kan neih awm chhun te in ni a, hmun hrang hrang atang lo kal in niin kan hria a, in lo kalna a kha khawngaih in min sawi hmasak theih chuan, min hrilh hmasak theih chuan kan lawm ngawt ang le. Thianpa bul han tan tai leh helai sir atang hian nangni hi Civil final year in nia tiraw? Aw. Khawi atanga lo kal nge i nia, tun kum tawpa mla kan thlan chhuah tur an eng party hian nge sawrkharna siam a i rin le? Lawngtlai atanga lo kal ka nia, tun kumah hian zpm hian sawrkarna an siam ka ring. Lawngtlai East leh West a awm a? East. East. Kan Deputy Speaker ni lai mek bial atanga lo kal a nia, zpm a ring a, helai sir zawk atangin an tan ta sela. Aw, Champhai atang ka lo kal a, tun mla inthiam turin keipawh zpm tho. Aw. Keipawh tun mla inthlanah chuan zpm hi an tlin ka ring. Zohmun khua atang. Zohmun khua atangin aw. Tichuan helaiah hian an ni pawh hei an ngaihdan in thiante kan zawng zel khan. Aw, Siazuk atanga rawn kal ka nia, tun inthlan awm turah hi chuan zpm an tlin ka ring. Aw. Haulawng atanga lo kal ka nia, tun inthlanah hi chuan zpm an tlin ka ring. Helai a hnung atang hian tan leh ta ila nula hi Nula atang hian an tan leh ta ila, helaiah hian nula hmel tha deuh deuh mai an lo thu. Anni hi civil final year zirlai mek te an ni. Leh inṭhiante kan zawng bawk khan kum tawpa kan thlan turah hian eng party hian nge sawrkharna siama kan rin tih te mai kha. Hnahthial atanga lo kal ka nia, zpm in sawrkharna siam ka ring. Doctor Al Thangliana bial atanga lo kal daih te an ni. Ṭhiak khua atanga lo kal ka nia, mnf in sawrkarna an lak ka la ring. Aw, a van ṭha em. Helai kan nula te pahnih hian han sawi ve leh sela. Kei chu Sihphir khua atanga lo kal ka nia, zpm. Zpm maw? Tuirial bial a ni em Sihphir chu? Aw, Tuirial bial a ni. Lawngtlai atanga lo kal ka ni a, zpm in sawrkarna an chat ka ring. Aw, a van tha em. Ring deuh hlek zelin he chhang tai la nangni ho hi nakin lawka kan officer lian tur te, kan ram hruaitu tur te, tu tu emaw hi chu mla te kan ram hruaitu tur te in ni dawn a ni. In ngaihdan hi a finthlak ram pum huap thil a ni tih kha hria ta ila ring deuh nelh nawlh in confi tak zelin aw. A kei Kulikawn atang lo kal a ni, Aizawl South Troop Constituency atangin a nia, tunah hian zpm tho sorkar leh ka ring. Kei hi Aizawl Lily Veng Chaltlang atang rawn kal ka ni, mnf in sorkar nan siam ka ring. In pahnih bikah hian zawhna pakhat kan pek chiang a, in class a in aw ta ula kha mnf kan ring a, pakhatin pahnih zpm kan ring a, kan rinna chhan ve ve kha in pahnih khan khawngaihin min han hrilh leh thei chuan. Tunah hian zpm mla ni lai mek a nih vang a nih ka ring. A nih vangin kar an tlin leh ka ring. An thawm hi mnf hi lian em a, tunah rih chuan chu chu ka rin na chhan. Mizoramah bial 40 kan nei a, 21 in sawrkharna a siam thei a, tunah hian 30 chuang an nei a, chuvang chuanin Mnf hian an siam leh ring thin a ni maw? Aw. A lawmawm lutuk e. Helaiah hian hei nula hmel tha deuh deuh mai an lo thu a, Pawli hi nula hian hmel tha a ni hi mipa te pawh. Hei helai atang hian kan nula te hian an chhang ve a sin, thiante kan zawng bawk zel khan aw kan khawi atanga lo kal nge kan nih, eng party hian nge sawrkar a siam a kan rin tih lai te mai kha. Theiriat atanga lo kal ka nia chuan zpm in sawrkar nan siam ka ring. Tih kha. Lunglei venglai atanga lo kal ka nia chuan zpm an sawrkar ka ring. Aizawl Zuangtui atanga lo kal ka ni a, zpm in sawrkar nan chan ka ring. E, helaiin kan nula te pathum chu an lo inthurual nge nia, mahse ngaihdan hran vek nei rual an ni tawh a, an inang tlangah ngai ang aw, kan tlangval te an sang ve leh sela. Kei hi Aizawl Sawrkar chuan Aizawl West 2 atanga rawn kal ka ni chuanin tun tumah chuan zpm an sawrkar ka ring. Kei Aizawl Ramhlun Sports Complex atanga lo kal ka nia, mnf tho in sawrkar nan chan leh ka ring. A van tha em. Zawhna kan pek bel teng chin ang pawh helai line bik hian aw ve leh ta la. In thiante kan lo zawh hmasa ang khan mnf kan ring ta a, kan rin a chhan. Mla an la ngah tawk a, tin nge ni an manifesto te pawh hi tihhlawh tin loh tam tak ania an la khatiang vel kha nge ni a, i ngaihdan khan sawi teh. Nia, i mnf hi Mizoram angah chuan an la hlun ve a, sorkar lai an nih bawk nen avang hian sorkar nan chan leh ka ring. A van tha em aw, helaia tlangval pahnih hian inthiante kan zawng bawk khan zawhna kan chiang tlang turah ka ngai khawngaihin. Kei Lunglei District New Dawn atanga rawn kal ka ni a, tu term hi chuan zpm hi ting ka ring ve deuh. Kei Lunglei District Electric Veng atanga rawn kal ka ni a, mnf an tling leh ngei ang. A van tha em. Helai Civil Final Year room bik atana tawp ber tan helai hian tlangval pahnih hian an ngaihdan te hian sawisak ve leh sela inthiante kan zawng zel kha. Kei hi Samlukhai atanga lo kal ka ni a, kei pawn zpm in sorkar nan siam ka ring. Kei Maubawng khua Aizawl District atanga rawn kal ka nia, zpm in sorkar an chan ka ring kei pawh. Awle, tunah hian Electrical bika final year zirlaite room ah kan lut leh a, anni pawh hian hei hun tha deuh mai min lo siam sak leh dawn a, an lo inhawng zau hle mai kan sawi ang khan Poly bika zirlaite hi mahniah khan first year kan tih anni ho hi practical training te leh seminar te an neih avang khan kan ti hman ta lo kha a ni a, tichuan vawinia hian anni ho ngaihdan hi kan la leh dawn a ni. Video hi kan duh duhna laia cut lovin ti hian kan la tlang pawp dawn a, khawngaihin nangni bikah chuan In lo kalna in hming chu sawi lo mai ta ila nge private deuh hlek bawk a, chumi hmun atanga lo kal chu ka ni a, chumi party chu ka ring i ni dawn ni. Le, hmasa ber atangin tan ang aw. Thiannu hei kan vai zawhna inṭawm tur atan tun kum tawpah Mizoram pumah kan ram hruaitu tur mla kan thlang leh dawn a, eng party hian nge sawrkhana siam mai rin tih te mai ka khawngaih min chhan theih chuan. Sihphir khua atang ka lo kal e zpm ka ring. Aizawl atang ka lo kal a zpm ka ring. Hei chu Aizawl lampang ve ve an nia, an ni helai tlangval pahnih hian han chhang ve se la. Hming chu Lalrohlua a nia, mnf ka ring. Aw. Aw, Lawngtlai khua atanga lo kal ka nia, zpm ka ring. Aw. Helaiah hian hei an ni room hi computer science maw? Ni lo electrical, electrical final year bik an ni. Aw Chawngtel atanga lo kal ka ni a, Lunglei district ih Chawngtel hi Lunglei district a awm ta tun election ah hian zpm chak ka ring. Kawlkul atanga lo kal ka ni a, zpm an tlin ka ring. Helai hian tlangval pahnih duam deuh deuh mai an lo thu ve bawk a, an ni pawh inthiante kan zawng zel khan. Darzo atanga lo kal ka ni a, Hnahthial district a ni a, zpm hi an tlin ka ring a, tling se ka ti ve deuh bawk a ni. Cabinet Pu Thangte bial an nia zpm hman ring a ni. Saipum Kolasib District atanga lo kal ka nia i zpm an tlin ka ring. Helai room bik hi Electrical final year an ni a, An tam lutuk lova an ni hian ih hun tha deuh mai min han siam sak a, hei class an tan leh dawn hnai tep tawh a, an ni pawh tha taka zir turin leh kum tawpah hlawhtlin a chang ngei turin duhsakna kan hlan a, in hun chep tak karah in ngaihdan lakna sawi chhuahna hun tha tak min pek avangin in zavai chungah kan lawm lutuk e aw. Aw tunah hian CSC scanner room ah kan lut leh dawn a, hei an ni pawh class chhungah an lo thu leh deuh thap mai a, helai hmun kan kal dawn tih an hriat hianin rilru inhawng tak maiin hei an sir te leh student te pawh hianin min lo dawngsawng a, an ni pawh hi kan sawi ang bawk khan hmun hrang hrang atanga lo kal an nih ka ring a, in vai tan zawhna pakhat kan siam dawn a vawinia hian. Tun kum kum tawp 2023 ah hian Mizoram pumah kan ram hruaitu tur mla kan thlang dawn a, tah chuan eng party hian nge sawrkhana siama kan rin tih kha a ni tawp mai ni. Tichuan kan rin a kha thiante sawi ang ngawt ni lohan kan sawi tur a ngai ta ila. Tichuan nangni school bik hi a dangdai han ti ta ilangin hmun hrang hrang atanga Mizorama school awm chhun Poly Mizoram sawrkharin a kan neih chhun a nih avang khan In rawn kalna khawngaih min hrit theih chuan min chhan hma khan aw le helai kan nula hian bul an tan sela hmel tha deuh hian bul an tan phawt sela tichuanin hun eng thawl tak relax deuhin kan hmang hun kan hmang dawn nia. Aw Venglai Lunglei atang ka lo kal a chuanin zpm hi ka ring ni an sawrkar. Aw tun kumah chuan zpm an sawrkharna an lak i ring a ni maw? Umm. Tikhan helai hian kan tlangval hian ring deuh hlek zelin aw khawngaihin. Aw Lungpui zawl Lunglei tanga lo kal ka nia, tun kumah hi chuan zpm hi an sawrkar ka ring a ni. Helai kan tlangval hian ngaihdan dang deuh lo nei em? Ka hming chu Jaisal Sangchhuah a nia, Lunglei rah si veng atanga rawn kal a nia, tun tum hian mnf in sawrkar nan siam leh ka ring a ni. A van tha em? Zawhna helai line bik atan han aw ta la. Kha mnf sawrkhar i ring a, an i rinna chhan a kha khawngaihin tawite i sawi tel theih chuan. A chan chu te te atangin mnf hi chhungkua in mnf sawrkhar chhungkua kha an nit mai ta chuvangin mnf hi te lai atanga tan hrim hrim a an ni chumi vang chu ni mai e chu. A van tha em? Ka kha thil awm thei a ni. Helai kan tlangval hian han chhang ve sela khawi atanga lo kal nge a nih tih leh eng party hian nge sawrkharna siam a rin tih khan sawi ve teh se. Ka hming chu Lalhriatpuia a nia, Lunglei Venglai atanga lo kal ka nia. E tun dinhmunah chuan zpm hi an tlin ka ring deuh mah. Helai kan tlangval hian han chhang ve sela. Ka hming chu Lalian Ngura a nia, Serkhan Kawlsip atanga lo kal ka ni. Tun dinhmunah hi chuan zpm hian e sorkar nan chan ngei ka ring. Serkhan ni te a ni? Aw, Serkhan. Tuirial bial a ni maw? Yes. Aw, awle. Umm helai hian nula hmel tha deuh mai a lo thu a, ani hian a ngaihdan khan sawi ve sela. Ah ka hming chu Simal Sawmtluangi a ni a, Falkland Aizawl atangin ka rawn kal a, chuan ih tun tumah chuan zpm hi an tlin ka ring. Aw lo awm e. Kan hming kha duh leh a Englo lutuk, a private lutuk hming sawi loh khanin in lo kalna chauh kha sawi mai la tha awm e a, tiraw? Khawi atanga lo kal nge i nih? Haulawng khua atanga lo. Haulawng atanga lo kal i nia. Eng party hian nge sawrkhana siam a i rin ve le? ZPM. ZPM. Thiannu ve thung kha. Hrangchal kawn atanga lo kal ka nia, tun tun dinhmunah chuan ZPM ka ring deuh. Helaiah hian hei tlangval duam deuh mai a lo thu a, ani hian a ngaihdan a lo kalna hmun leh ih a rin party a kha sawi sela, tichuan a tawpna ber tur helai computer science room bika ih a tawpna ber tur a nih avangin a rin chhan te pawh kha han sawi tel sela a sawi thei turah ka ngai. Umm Zotlang Lunglei atanga kal ka ni a. Chuanin kuminah hianin zpm hianin sorkarna an lak ka ring a. Kan kuminah hi chuanin a tu mai pawh hianin Mizoramah hianin hmasawnna hi kan kan duh ber chu niin ka hria. Chuvang chuanin tun hriai chuanin tun dinhmun hriai chuan zpm hi An la kal chak ber hianin ka hria chuvang chuanin kan beiseina leh mimal tin ina kan duh a ka rin hi chu Mizoram tana hmasawtna rahbi tha tak tur a niin ka hria chuvang chuanin zpm hi Sorkar se tih hi kan duh deuh vek hianin ka ring a ni. Aw, a va lawmawm em. An sawi ta ang khanin tuna rorel lai te hi an chak lovin hma an la chak lo tihna pawh ni lovin la sorkar ngai lo te an ni a. State dang te leh kan ram en hian tunai hmasawn hi kan phu in kan nihna chanvo pawh a ni reng a. Chuvang chuan party thar te pawh hian min han hruai ve chhin sela hmasawna dang te leh Enge ni, Rabi rem te pawh kan rap thei deuh vang tih kha zirlai te ngaihdan a ni. Le, nangni room bikin hun tha deuh min siam sak avangin inchungah kan lawm lutuk e aw. Le, tunah hian electrical scanner room ah kan lut leh chiah a, anni pawh hei class an lo chawlh lai tak a ni a, helai hmun hian tam lutuk lova marawh chuan thian thenkhat te hi practical tiin eh, Hmun dangah te lab lamah te an kal mek ni awm tak a ni. A awm chhun chhunah hianin hun min siamsak turin kan han ngen a, anni student te pawh hian hei rilru inhawng tak maiin min lo dawr a, min lo nghak thap mai a, kan lawm tak zet a ni. A bul atangin kan tan anga kan zavaia zawhna intawm ka sawi anga ka sawi nawn tawh lo turah ngai ta ila hun a heh loh nan tun kum 2023 kum tawpah hian kan ram hruaitu tur mla kan thlang dawn a. Tah chuan eng party hian nge sawrkhana siama kan rin tih kha khawngaih min hrilh theih chuan tichuan nangni bik hi Mizoram hmun hrang hrang atanga kan sikul neih awm chhun a nih avangin rawn pan khawm in ni anga khawi atanga lo kal nge in nih in hming sawi ngai lo ta sela in lo kalna leh in rin party kha khawngaih in min han chhang dawn nia aw helai atangin tan teh ang. Kei hi Siaha khua atanga rawn kal ka nia zpm hi an tlin mai ka ring. Siaha, Doctor K Beichhua bial atanga lo kal a nih chu. Hei hi Aizawl atanga rawn kal ka ni a, ih ka rin dan chuan zpm hi an thawm an nei lian khawp mai chu chu an tlin hi ka ring a, ih la tling ngai lo an nih vang hian ih Mizo mipuiah hian engtiang nge a tlak dawn kan hre lo a chu chu an tlin ka ring deuh a ni. Kan sawi ta ang khan an ni bik hi Mizoram hmun atanga helai zirna insang hi pan khawm an ni a. An ngaihdan hi ram pum huap ngaihdan a ni thei hial a kan rin avanga han kal nawn leh kan ni tite pawh kha thlirtute pawhin min hriat sak ta ula tha in ka hria. Helai tlangval a sir zawk hian an chang ve sela. I'm from Lawngtlai district and from Chawngte and I think maybe MNF will be win. Kei hi Chawngte atangin rawn kal tho nia. Mnf sorkar hriam chu ka ring ve deuh a ni. A va lawmawm em. Helai ti zawng hian a bag zawng hian kal ta ila helai kan tlangval hian an chang ve sela. Vanhneh lunglei atanga lo kal ka nia chuan tungkumah hi chuan mnf hian sorkarna an la chan ka ring. Lunglei West maw Agriculture Minister Pu Lalrinsanga bial atanga lo kal a nia. Champhai atanga rawn kal ka nia, tun tum chuanin zpm hian an tlin ka ring a chhan chu kan mithiam zawk te leh kan milar te pawh zpm ah an lut vek a hemi vang pawh hian kei chuan an tlin ka ring hrim hrim. Kei hi Vanhne Lunglei tanga lo kal ka nia tun inthlanah hian mnf hi an tlin ka la ring a ni kei chu. Helai hian hei nula hmeltha deuh pakhat hian lo mal khalh a lainat awm hle mai an duat viau turah pawh ngai ta ila a thiante hi practical tiin hun an hmang mek a ani hian i thiante kan zawng bawk khan khawngaihin i lo kalna leh eng party hian nge kum tawpah hian sawrkhana siam mai rin tih te mai kha min an hrilh theih chuan. Serchhip atanga lo kal ka nia chuan kei chu zpm an tling ka ring. Kan opposition group leader Pu Duhawma bial atanga lo kal vang vang a ni a nih pawh kha. Helai hian tlangval pahnih helai room bik ah ih kan tawpna tur a lo ni leh ta a, an nih hianin an ngaihdan inṭhiante kan zawng bawk khan khawi atanga lo kal te nge in nih tih leh eng party hian nge kum tawpah hian sawrkhana siama kan rin tih lai te kha. Durtlang Aizawl tanga lo kal ka nia. Zpm hi chu thawm an neihna zawk a tling se pawh kan ti a mahse mnf hi chu an la khing tawk lo deuh em aw ka ti keimah rin dan chuan. Thil ni thei a ni. Mizoramah bial sawmli kan nei a, tah chuan hmun thum atena hmun hnih ai thamah han ti teng mnf in mla neiin nghet takin la inbun mek a, an sawrkhan an siam leh mai i ring tihna a ni maw? A pian thianpa ve thung kha. Sihphir khua atanga lo kal ka ni a, tun kum atan chuan zpm bak chu an awm dawn mai leh ka ti. Tuirial bial atanga lo kal an nia. Kan neihna tur pawh a ni thei a niin kan hria. Keini pawh hian hei zirna sang zawk zawh te, second year leh final year bik ho te pawh vawinia mahniah khan enge ni practical te leh seminar te neiin hun an lo hman hlauh avangin first year bikah kan han ti a, vawinia kan han thual nawn lehna chhan pawh a ni. In hun chep tak karah inkawmna hun tha tak leh hun tha tak min siam sak avangin nangni room chung bik nangni room bik chungah pawh hian thinlung takin lawmthu kan sawi aw.